kamumang atakin athleng ziak tu Emily lian na nau pante ta tanga u nau nei ta lo chu chung te duat ron kani a ni khuwa ka hriat tira tangin ka chung ten midang an ngai sak dewa ka hriat phei chuan hreom ka ti hle thin kanu hian chulam fel lo ane wangin min nei hnu loka a in siama doctor ten nau pai an phal to lo wangani sangkha zakwa somkwa pathuma piang kani a sangni som pathum kumvel khan kamumang hi maktak main ka chhor riau thin kamumang thlendik thin dan chu hetiang hi ani ani le thla te ka chiang to lova sangni pathum kumani ti ero chu chiang takin kala hre thunga hemi kum hian ka pa chu na awangin thingtlang lama a om de urenga contractor ani awangin na thokte vilangai thin wangani zan khat chu mumang maktak mai ka neya kamumanga chuan ka pa hi a na thona a lunglian tak mai hian alo dela abula chuan ka lo dinga aban chu alo sop deuh vek maya ka hlau thong lutuk ka pa ka khongai boxi chu ka tapna sa hle mai ti chuan ka pa chu Aizawl Civil Hospital kan panpuya doctor te chuan an han en zung zunga ma se aban ru chu a chiat na sat e mawangin aban chu tananga yang an lo ti a kanu nen kan mang ang lutuk chu Civil Hospital kota hian ring devin kan tap roi roi mai chuti lai chuan ka harta a ka han har chuan khuwa alo war tran to a kamumang chuan karil ru alu areng mai ani ti chuan hemini tlailama hian kanu chuan phone call adong ta kapa chu anna thona a che chual thu le aban le lam chu tripper body in achil thu an ron soya arang lama Aizawl lam an ron pan tur thu te han ron soya kamumang chu ka hre chuak zoka mak ka ti ngei mai kamumanga kapa in hliam dan ang chi a chuan thlenglo ma se anna lai chu adik ta thlap maya mak ka ti ema ma se hetiang hian thil thleng tur kamumanga ka mulok fowang ti rin ngai na kala hrelowa mumang ka chorang ti po ka ngai tu a thiam lo ti chuan ka pa chu Civil Hospital Aizawl anda luta aban ru chu atliaka avan ne siamin tan mero chu angai lo hlowani rei takanin enkol nuwa adam vele ta a atira chuan kamumang ang dewa thleng chhun zoma aban te chu tan ngai tura ka ruat dewa karil rupo a ha hle a ma se chu tiang a thleng lo chu kalom hle ani tum khat le chu ka zan mumanga tho hian khopui lian deuh maya hian kan lo oma kongpui lai taka hian ka lo dinga motor te chuan chak deuh deuh hian min tlan pel zut mai chuti lai chuan kabula hian bike pol nal em mai hian mi pakhat hi halo tlana ama tok zonga karwar lo tlan chuan asuri ta bur mai bike khaltu chu motor hnuaya chuan ain bar luta ake chuan a hrut chiam boka thisen te chu abone nuai mai chumi kamumanga wang chuan zanlaya ka hara kamu hil theilok lo nge ahma in kapa chungchanga kamumang alo thlendik to awang khan ka ngai a thalo hle a karil ruwa a om renga kan chung ko jinga mi kan nim mai angem ti te in ka ngai to a ril runwa min ka om meu lovani atu ka chuan kamumang chu thleng le deuh mai tura be seina le rin na ka neya ma se atuk ni leng chuan chanchin danglam le mi thong theiang chi kan hrelowa keima point engma ka tonglova ngai thatakin ka omzuya kapa che chual tuma kamumang thleng dik po chu mumang ka chhorwang ni lova ka man fu wang mai nia ka ngai ta ani kamumang ne tanga ni na lo thlenga rangba na college ka kallai ani a hemini po hian class kal turin ka chuaka ba sa ka chuanga lamwal gate kan thlendon hian R15 pol hi chak devin aron tlan pheya kan ma a motor var nen chuan a in suta bur mai bike khaltu chu kan chuan a bus noya chuan aron tol luta bus chu ading chota kan chuk supa bike khaltu chu a maya thi deuh nuanga a zoi deuh vek boka revak lo ka om nu chuan ka kalsan ta dayani chu ka thil ton chuan hre omna na satak min siama kamumanga ka mu anga thil thleng zel mai chu hre om ka ti ta hle mai nilengin ka omanuam theilova karil ru in tong traina ka mangmol mol mai ani ka chung te le ka thian te bula po kala soidu lova
ka zen nen hian kan in kom na sa hle a ani bula ero chuan ka soi ta veka min la oi sak vak lo zui le ngal ma se a oi vak lo vero ka dem chuang lo ka ang khan mi om ta se an dan min hril ta se ka oi vak ka ring lo bok ani chu wang chuan ka chung te le ka thian te dang po ka hril lu ta lo zan kha chu mumang ka nei le a hei hi chiang takin kala hre theya in rin ni zan ani a kamumanga chuan phul hring dup muna hian kan lo oma chumi bula chuan biak in moi em mai alo om boka a chunga chuan kan lo lu ta kan han lu chuan a chunga lo thu ho chu kan venga mi te vek an lo ni ming an lo lam lo maya chuti lai chuan ka kalpui te ho kha khoya nge an om tak po ka hrelo an lo bo diak mai ming lam tu zinga pakhat chu a ming lam lai chuan a on roi roya a thlu tamaya a bula om ho te chuan an boi pui lai laya pona chuan an zon chuak ta ani hemi hnu po hian enge mo chu kamang tewa ma se chiang taka ka hriat thei chin chu heti chin chau hi ani atu ka chuan kanin khoma Sunday school ani awangin ming te po an lama chutia ming lam lai chuan kan ko ran upa zinga mi putluanga chu atlu ta thut mai kamumanga ka muang chi khana bulami te chuan an boi pui lai laya pona chuan an zon chuak ta ani hi zun thum le thi san sang nei ani a astroka damdo ina rei tak a om zui nge kamumanga piang a thleng dik chu ani bik lova ma se thil hre om le chiat na lam ka mu a piang in a thleng dik thin thunga a hre om ka ti hle thin ani hemi te pathum hi alian tham dewan ni a heng ba ka po hian han soilan dona soilan tham lo ni a ka ngai kamumang ataka thleng dik tam tak a oma a hre om ka ti ma wangin a re theina na sa takin ka tong try thin a re de nu phei chuan ka nu ka hrila ani po in min mang an pui hle a doctor hne na te po min hruaya ma se enge mo chen chu a re thei chuang lo sang ni som pali kumlai hol thleng khan ala om thina ma se hemi hnulam hi chuan a re chhun zom ve ta ani a hre om hle a karil ru thlengin min ngonga tu nuwa ka nei zui ta lo hi kalom hle ani kanute ithil mu le aton hriat te putar thi to in ka hming pumin min ko khomor lama kanin son thlak ma dai to chung hun lai chuan kan in po abang dap chira an zu chu avek alani a kanute te po an la nulat lai mi to ani tuna chuan fa te po anei venual to a heng hun lai a thil ton hi karon soidona kan khu a hian putar pakhat athi a athi nu reivak lova zan kha chu kanute I tui taka amu chu zun chuakin ati har hlol maya kan tap chak bula hian bol hlo eng ilovel han phia thlak na mai tur hi ong zaw vak lo an siama pona zungam talo chu tap chak bul o nga chu na zung ta chutia azun mek lai chuan tap chak bang phe na tang chuan man ni lokathita putar nge mai chuan a hming pumin a ko lo mai ani laulu tuk chu zun po zung zo man talo chuan ranglu tuk main bedroom lampan chuan atlan thata chiama atan pa chuan anu le pa te chu kovin athoma chuan kapu te chu an lo hara kapu chuan enga tinge khatia iaw chia mai zana rei to hi alo ti a kanute chuan lauti hriat tak hian ka zun lain tap chak bang phe na tang hian kapu chunan ka hming pumin min lo ko ka laulu tuk ati a kapu chuan ibeng cheri mai ani don chu ati sak maya kanute chuan a hriat sual lo thule pu chuna nge yani ti na tang ve tlat mai kapu chuan angai che a halo tlo ve che ani don chu lautur engma omlo ati sakle a kanute chuan zan kan mule chu kamu hil tha theilo ka thawa min man tata ka hlau khop mai ti in min hrilani heng hun la hian kala naw dewa ma se ka thil hriat chu ka the hil mai to bik lo nutlingin zanre lai taka tunge ini kalboro kanu kapa tia outdoor chuan min ti har chiang nge mai kan mut na khum hi a in hlat lo hlombok nen kapu le kanute in bia chu kalongai thlave renga kapu chuan mingi enge ni atia kanute chuan laudeu ti hriat tak hian traplek lek chungin
ka khumbula hian mi in min lo en renga ati chuan ka pu chuan imu mang mai ani don chu alo ti sak maya kanu te chuan kamu mang mai ani lo kameng renga lom ati le a ka pu bok chuan imit vain thilim musual aniang ati le chuan ka pi pon alo ti ve a kanu te chuan kamit vai ani lo ka mu chiang alom alo ti le a ka pu chu tho chuakin kanu te mut na bulvel chu a torchlight nen chuan a en kual vela ma se engma a mu velem lo niang hei engma lo hi ati le a ka pu chuan min lo kovin nupui inute hi hanri apui mai ro ati a ka khuma tanga thovin kanute te nu fabula chuan ka han mu ve ta ani kanute hi heti la hian nau sen pom lai ani a an pa lo lai ani an khum le kapi te khum hi a in ep chi a kanute te khum mong thlang lama ke hi kamu ve thung ani a nuwa a soile danin khatia kamu hil kha tu emo hian min en renga hriat na ka nei tlat maya ka han menga chuta chuan kan tho silen zar pon lama chuan hlim thla ni om tak lo ding reng hi ka han muthuta ka mu suala ngain kamit kanuaya ala reng si naute alo en nge keima min lo bi po ka hrelo alo kun hniama tho silen chu ronton pur ang mai hian alo pur tamaya ka hlau lutuka ka pa te kha ka ko ta waka chu vele chaukalam hoin aliam phevoya abole dai mayani ti in a soi tuna kan in omna hi tun ma chuan ram hnuai vek alani a in bul huan te nei kan du awangin in hmuna dilin helai tuna kan in omna a hian kan om thlata ani kan in son thla ka tangin kumte halo liam ve zela zo ar po kan vul to me ulo broiler ar hi kan vul thina an in turpo akangin sang takin kan sa a sangarten an lak mai theilo na nani sani som pakhat khan aizol lama le khazir turin ka chuk thlave a ka omlo la hian thil aludang lam chak ngei mai ka mel hriat thatak mai kan ina po lo leng ve reng thin hi ka omlo la hian amborala amboral zan chuan kanu te chuan thomak tak mai hi halo hria ani ome ama soidan chu hetiang hi ani kan arte thom hian min ti hara sangarinan khoye mokati a tho chua ka tum chuan ar chu kan huan lama a ai thlata chiam maya kan in hi akal hual deuh ti ani ai vak chung chuan kan huan mong lamram hnuai lam pan chuan aliam thla a re zui ta ani chumi zan chuan ka u chu amboral ta a thla in min ron tlo a ka ngai maya ama hi ka hrechianga chu wang chuan ka hlaulem lo hei lo po thom mak tak ama ni om tak lo leng tur thom te ma se atak mu tur om si lo te le thil dang te po ka hreve nualani in ti mual pho tum na lam ani lova amak ve mawangin karan soi ve mai ani